rop hewit chu nevia kumsum ni chuanga thonu chuan achung ko en kolna tur na thar azona ngai ta zinga achuak tur chu anupui chuan a hmelom dana chuan angai thatchi alowa ma se ro pa chuan nang le ka fate en kolnan hian ka thei top ka chu angai ni tia a hril nu chuan na thar zong tur chuan achuak ta offers le reward tak tak nen rami circle ro le ta rami circle chu game khelna za him paisa tak tak lo theina nia danina phal thlap game ani bok he apps hi min noi khat ai tam mai nan mangin an khela ati dan thiam lo tan po a practice na a oma chumi nuwa ka thiam ve ta mo tia paisa lo tak tak theina kha khelle to me tu ani paisa kan lo thun chung changa po paytm te phone pay te debit card mangin le kan account feed up mangten ati theya he game khelnan hian voi khati paisa han deposit khan welcome bonus cheng sang ni idong don ani a game hi all in phone chak thatak angai khan lova ale mai huang hian ani mai soitam bak po angai lo ti chuan video description a link kan da tong hian in download theya soitawangin voi khat deposit a welcome bonus sang ni dongin I khel chho ngal mop mop theidon ani I khia tu chu he game khel hian isum hangin ri sila ni ti khela nongma mo phurna ni ti khrein I khia chen chin chau khoyang che ti chuan nevi lama experience to te tongin tuin hnuaya lu dan zir tir tu na chu be se ta dewa ti chuan awoi khatna tan sangman tu te ho nen chuan mana thliar ka ran ti lama chuan an chuak ho ta na hau tak te an lo ti fo thin to wangin tun tuma an thil ti tum chu atan suan thil ho te mai ni an him zok nan pahni te in an in kopa tui chung an han lu chuan ro patan chuan thil thar ani lem lowa nuama ti ang rem phian zoka tui hnuai khovel makdang lam tak te chu munom mati ya nuama ti zong tak ani tui hnuai lu vel na hi chu nevi an tran laya an lo ti fo to kha ni ve a minute som ni hnu chuan an chuak le a ma se an duang sakhdang dai ani emo chak ai ani emo an man lem lawa an zinga pakhat chuan akai kuang man maktak mai chu an huwa chu tloma ala taryo maya sangha ni emo engama tak dang dai tak an zir chian ta na tangkai tur chu man ve nge tum ro ta viau mai ni an voi ni lo na chuan a ko pui pa chu a oxygen pa ya har sat na hanei wangin an chuak le wata ma se ro pa chu experience nei to ani wangin ke ma chu point ka zulu le mai nge atita a aril chuan a then te man ai thafe man tuma ma se ama chawa kal chu a hlom hle maya che buai lek se tom pui tu ani mo signal thon tu ko pui ani me lo ni aman du tak mai chu mu fu ta ti chuan a zela a to pa chuan aman ve theita ma se tuin hnuai tui phone kan ti mayang chu alo thok ta thut maya chuan ro pa chu alata a duang point a hleu hlei theilawa tuin hnuai a chuan a vir ta maya ma se to pa chuan in hleu chuak thei ta kha ma se long omna a han zonga tui phone khan game engama za lo le na lo nia long lam pan chuan a hleu phei thuaya ma se tui phone alana sata wangin a hleu sot lo em maya tui phone in alen zel wangin a hleu thei ta lawa a out of vak rangot maya a in thuam na wang chuan tui chunga lang thei ma se a hla zong in tui phone chuan a len ta zel maya da ka ni nuwa chuan a then te chuan a bo ni tin kheta anon zong vata ma se tui phone na sata wangin am hulei thei bik lawa ro pa chuan a zong tu te chu awa mu thei tho boxi da ka nga nuwa chuan tui phone na to em awangin an kem bo zo ta ma se thlona mangin an ron la zong fowa ma sen mu thei chuang si lo ni chu atldon te roi mai zan ro ni chuan sang hlom tak la ka tangin a him don lo ti ni khia ti chuan experience ro ni to zong nen zan hun chu ma chona ngai don ta in lama chuan police te chuan anu pui chu achan chin an lo khil ve mek boka zan thim tak chu pal tlang ngai dona atu ka thampui tu an local le nge ran na ne na ma chona chelo theiang berin le thom siam lo theiang berin om ta ani lo chon sangha ama e tu ran local mai lo om sia da ka som pare ta le hu po chuan thampui tu an lo lang tamia lo maya abona tang khan km som prok la ya hla om to ani achang in tui chu dam duaya achang le phone le chiama a mai te chu asan ban nuai to maya da ka som ni pangat nuwa chuan a kutte po chu tui chuan a chia no duai to mai
anna vong vek maya tui chuan a che hlum ton mek to ni eng mai tu kan ei box si lowa apum chunga tui ril om to po chu aluak chuak ta zel mai sia a zoi ta ngoi mai lo thei lovin tuin huaya thil man te kha ei mai angai ton ta a e ha tol hle maya ma se ei tu kan ei chuna ni sia ti chuan a thil man zong po chu ai ei zo chu ni ta mai tui thiang hlim rei taka in to lo hnu chuan ro a ron sur ta lo maya ti chuan a ka chu anga ro tla chuan tlem zong in a chok vele ta dewa ti chuan basin na thar chu anei vele ta hlek ta ni in lama nu pui chuan khoila ya mo hian alo nge yang ti ring na nen alo thlir ngot maya azan hi na man lai chuan tui phone chuan khumual lam hna ya alen an yang chu light eng wa hi wa mu theya chumi lam pan chuan a thei to pa han chu le ta ngot maya thei to pa han hleu nu po chuan a thleng hlei thei ta lawa ti chuan tui phone chuan a len le thina a to pa chuan a beidong le ta mu phang ma se thleng turin chakna nei to lo ni ti chuan ani ni kan ni to me nge ti in tui chunga chuan ha dam takin a muwa tui phone chu a in len kwal tir vel ta mai maya amu manga te chuan waw koma te lo oma dora thei tui te lo in vel thina atui hal tak zet to ni azan hina po chu mang zo le ta thil tam taka ngai tua mu le mala nei thei vak to do ti chuan oxygen pur te po chu boru ka om to lo wangin a hlif fai ta vek maya a thuam no ha ka wang chuan la lang thei mai ni nakin de ba chuan sangha thom a khatran ta ma se wa nei thak takin a re vele mai boka ni thum maral meu chuan ni sa chu asa em maya avunin angam mang talo a urn min do nang mai hian asa em to maya amai vun te chu apong pep to maya kho eng chu atan chuan lom uma se ni chu atan an chia lo ni le ya tui chunga chuan amai chu han phum don ta se tui al chuan amai chu lo e det ve to sia amang an thla khop mai mi khing hi tui mu mal om lovin ni thum zan chu kan dam thei nia ngai nia ma se ni thum chu anita ladam zel poni se ni sa wang chuan athidon tho ti ain khatran ta pathian hena chuan anu pui fanau te chu lo en kol turin adira ti chuan in ti hlum tumin amai chu tuilama chuan a phum ta ma se a khriat lo lain zong thal zong in a lo om le thina chu te mai in athi thei bik chuang lo ni thum chuang tuina alen hnu chuan a botan na hmuna khan a den kir le a ma se chu po chu a kheto lo a chaw em to ni a zong tu da chuan a thi tura an ngai vek to ma se anu pui hi ala beidon lo wangin a hmel khriat lo ngai te nen an zong non le ni nilin huwa chuan raup chu a har film to mi lo a chang le khomua la om angin in khia a chang le tui puya om angin in khleya ani deuh nuai to mai a in thuam na te po chu a lo thol tona ma se poi ati to lo thi mai lo chu ti thei dang nei nen khelo ni a to pa ani rina chuan san chuak tu te an lo lang ta lol maya tu tan nga min san chuak ti chu a en pe to ka tong po a tong pe to lo ni dam doi na an kalpui ngala a taksa chu a lo chheviau man en kol na thei ang bekan an en kol ngala ke je som lai a hlowa ma se kum khat no chuan nga ya kon ovele ta ti chuan tuna chuan alo thi trap na tuin hnuai lu ziu teo tu kha ani ta nge ni lim takin a hun chu amang chho vele ta ni